Hiau. Tiri hiau ah kan kal dawn a hei. Tiri hiau kan vawi khatna kalna tur a nia. Khawmpui kal pahin hmun te kan han fang ve a hei a phelh hun mai ramhuai hma ram hnuai vel chu nuam khawp mai. In thlalak hi a thui khawp mai hei rin aiin thing pawh kan la thleng lo a hei rawn chho lam ho hi chuan hah khawp mai a. Tiang ram hnuai pawh hi hmuh hi khat a nuam khawp mai thelh hun. A hmun kha a nuam ve alawm. Hei kal kawngah hei an lo kal a ka pi khawi atangin an lo kal khawi khua eh chawnpui bial a nih chu a le lo awm e helam lo hawi ru le nuam kan ti nia aw awle. Khup chawng nu ve tho an lo kal a ni khawi ṭe khawi veng atang nge in lo kal e chawnpui bial tho. Tui ri ta e hei tui ri hiau chu ni dawn aniang nawh lung tur te pawh chhar nghal ila that dawn hian kan thleng dawn tep e. Kan zuk thleng ta lui chu. Hetah hei chawnpui chawnpui nu ho aw tui ri hiau ah hei kan zuk thleng a aw nuam a lawmawm e. A hmun te hi enge ang in tih le? Aw aw a lawmawm e. Umm tui ri hiau hiau langin a la a nih hi thla. Lang e. In post char char a ni hi tui ri hlau aw khi mi khi vantawng khawthla hnar kha ania. Tui ri hiau a mi kha aw tui ri hiau kal pawh an tam khawp mai. Oi ka ni ka ngei thei u Ngaw la fuh lo. In inkhawmpui chu dilpuiah ni maw ten rawn ti vel a maw. I la la dawn mi zai. Dilpui ram hei heta hi tuikhur ang deuh nge nge a chhiat te a awm a hei lung khawk rawk pui pui khaw a ni su nih khu then te chu dilpui a tui ri hiau a ram. Chho leh tawh a hei ti hian tui ri ho chu kan duh tawk ta der mai ni e nuam kan tia hmun pawh a zu dai nuam khawp mai a amaherawh chu zan inkhawm tur te kan nih vangin tlai te kan hlau a inbual te kan la duh dawn avangin kan duh tawk ang a tui ri ho kalna chu. Zavaiin bye bye vek ule.